Leviticus bungni na tu po in thilhlan changphut thilhlan lalpa hnena allan hunin a thilhlan chu changphut dip tak ani turani riak aleyanga achunga bero ada bokanga tin arona fapa puithiam te hnena akal puyanga anina veikhatin chuta changphut dip tak chu a riak nen a bero zong nen chuan ala chuakanga tin puithiam chuan mai cham chunga chuan riat rengna lalpa ta na rim tui tak meya thilhlan atan a halang changphut thilhlan lak bang te chu arona le afapa te ta turani ang chu lalpa ta na meya thilhlan te a thilthiang hlim tak pakhat ani tin changphut thilhlan a urna a ur thilhlan ihlan chuan changphut dip tak riaka me doi dim tel lo chang emo riaka chul doi dim tel lo chang per pan emo ani turani tini thilhlan chu thlenga ur changphut thilhlan ani chuan doi dim tel lo riaka me changphut dip tak ani turani I phelanga riakini lei turani chu changphut thilhlan ani e tini thilhlan chu thir belakan changphut thilhlan ani chuan changphut dip tak le riaka siam ani turani ten chung thila siam changphut thilhlan chu lalpa hnena iron la anga chu puithiam hnena hlan ani anga anin mai chama aron kalpui turani tin puithiamin changphut thilhlan ata riat rengna chu ala chuakanga mai chama chuan a halang chu lalpa ta na rim tui tak meya thilhlan ani tin changphut thilhlan lak bang te chu arona le afapa te pual tur ani ang chu lalpa ta na meya thilhlan te a thil thiang hlimber ani changphut thilhlan reng lalpa hnena inhlan tur chu doidim te la siam tur ani lo lalpa ta na meya thilhlana chuan doidim emo khoizu emo reng in hal tur ani lo siam masak ber thilhlan ang zongin lalpa hnena in hlananga nima sela rim tu yatana mai chama chuan da tur ani lo I changphut thilhlan zong chu pathian thu thlung em tirna chi I al turani I thil zong chu chi I al zel turani I thilhlan zonga chuan chi I hlan tel turani ra masaber changphut thilhlan lalpa hnena ihlan chuan buthar masaberami changphut thilhlan atan changper ihlan turani tin riak ileyanga achunga bero ida turani chu changphut thilhlan ani tin puithiamin changper le riak then chu riat rengnan bero zong nen chuan a hal turani chu lalpa ta na meya thilhlan ani